Alpha Mizo Production YouTube channel entu leh ngaithlatute chibai vek ule. November ni 29 2024 zanlaia kan buatsaih report kan ngaithla dawn a. Hei a hmun lama awmte kan han pe thei leh hlauh mai a, hun chep tak karah zanlaiah hun kan han nei thei a lawmawm hle mai a. Engpawh ni se enge ni kan unaute postmortem result chungchang te ang te kha tin vui an tum dan ang chi te hriat a ni tawh em tih te an hun tawn hrang hrang te a hnen atangin ngaithla phawt ila kan pui sawm phawt mai teh ang. Postmortem result hi chu a rawn thleng a, tichuan DC kutah a ni ta maw? Aw. Kha kha tun hma atanga kan martyrs ho ti ta ila kan buaina avanga thihna nei engte zawng zawng kha hetah hmun khatah martyr cemetery kan tihna khan vui thin a ni ta a. Khami a tan la tu ber hi JPO Joint Philanthropic Organization te an ni ta a. Aw. Kha kha a vuina program leh thil dang dang enge a chhungte nen a program kal dan tur hrim hrim kha JPO buatsaih tur ania vang khan JPO khan ṭan an han la deuh ta a. Kha kha ṭan an lak kha postmortem result kha rawn thleng a DC kut aṭanga lak tur kha a ni ta a. Chu chu JPO kha tunah mithi chungchang a vuina program te leh thil dang dang buatsaihtu a nih avang khan anni khan CSO lampang te chuan ITLF lampang te pawh maw tawma khami program kha inpekna inhlanna program kha neih tur a nih lai khan vawiin khan CSO lampang an tel kim thei lo a, thu chu an thu ho a, an inpe fel a, mahse hei a postmortem report hi a nihna ang angin kan pawm e tihna kha ni lo a, DC atanga an dawn kha kan dawng e tih kha a ni mai ta vawiin an thutna kha. Aw. Chan chu tunhma anga mithi kan neih tawh te anga a ruang a rawn thlen ve leh program JPO khan a siam a vuih mai thei chi a ni lo a tunah kan dinhmunah hi chuan maw? Chan chu kan buaina kha Silchar ah pawh ni thum ni ni lai te kha van kan va buaipui a ni ta a. Aw. Central Government ah Umm engtin nge aw kan tih ang government hriat danah chuan martyrs an ni thei lo a. An chu militants an ni ta a maw? Aw. An chu government record ang deuh chuan an ni hi keme te ka kal an ni tih kha ni ta a. Kan hriat danah chuan kha kha keini khan kan pawm lo a ni. Aw. Pawm loh avang khan Silchar ah pawh Hun rei deuh ni thum ni li lai kha tikhan min tih buai a ni ta mipui tam tak nen. An ni hi militants an ni lo a, volunteer an ni tih kha kan din chhan kan dinpui ber kha ni ta a maw? Chutiang chu thil awm a nih avang khan JPO khan Tun kan hma lam zelah a case awm kha postmortem result kan han puan chhuah a, keini lamah ITLF pawhin press release pakhat a tih kha a tih chhuah kha legal expert lampang ten an chhui chiang anga kan kal dan tur chu a report in a hrilh ang tih kha a ni ta a. Tunah chuan JPO chuan Legal lama expert an nei si lo a lehlamah chuan maw? Pa kha ITLF pawh vawiin khan a tel thei loin kan hria. Chu chu kan hmalam zelah a postmortem result kha kan lungawih loh chuan enge engtin nge kan tih let ang tih kha a kalpui zel tur kha Engti nge aw kan tih ang? A buaipui thei tur mi kha kan mamawh a nih chu. Kha kha JPO kha a vuina program leh thil dang dang buatsaihtu a nih avang khan anmahni khan an dawng chhawng ta a. Ka rin danah chuan vawiin thuthlukna an la lo a. Heti hian CSO lampang te hetia pawl awm zawng zawng ti ta ila inpui lampang te maw an tel kim hunah a hma bak tur hi chu chiang turin ka ngai vawiin hi engmah result a awm lo a. Kan dawng e a ni phawt mai ta tuna postmortem kha chu maw kan pawm e tih ni loin kan dawng e tih zawk kha vawiin an hlutna kha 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 ni mai ta. Chu buaipui tur kha thil kha tam deuh a la awm dawn tih kha chiang sa a ni ta a. Kan sawi tak ang chuan Anni in militants a min puan khum ta a, keini chuan militants an ni lo tih kha kan dinna ve a. Chu chu tunah hian engmah sawi awm lo a, a case chhui let pawh awm lo a, kan vui tawp kha chuan kan tan a tha dawn lo a, kan mi tan pawh a tha dawn lo ta a. Keini martyr martyr ti mah ila India government min hriat sak danah chuan militants kha an ni dawn a, a kha an tan justice an tan keinin a la dam lai ten kan siam sak kha tul a ni maw? A mi kha awm theihna tur chuan inlungrual a, hetah kan district chhunga hruaitu lu te nen an rawn rel tha leh tur a ka ngai a, chuvang chu ni a buaiin thuthluk nan lak loh pawh maw? Aw. Kha kha a awmzia berah chuan nangmahni khanin tuna postmortem result atang khan expert ten an ho en ve an lo en veng a tichuan postmortem result leh tuna kan unau martar te ruang hliam tawrh dan te enge a dinhmun a in ang em tih a kha finfiah ve phawt a. Chumi hnuah lo chuan vui kha in tum in tum lo a ni a, kha kha chu in tum kha la ngai reng tihna a ni tawh aw. Aw, tichuan vawiin ni lamah chuan JCO, Joint Philanthropic Organization, chuan postmortem result chu an la chhuak tawh tihna a ni le. Aw, an dawng. Aw. DC kut atangin maw? Aw. Tichuan, khami kha chu mipuiah puan zar kha a la awm lem lo a. Umm. Aw, a nih chu. Vawiin an thut hona pawh mipuia puan zar chu a la awm chiah lo. Aw, nia. I a ko kim lo deuh an la ti te pawh a nih hmel a. Tichuan, i inpui hrang hrang aiawh te tin enge ni i ITLF te pawh telin tiang ang khan i a ko kim zawk a, mahnia thu ti tlu ngawt lovin Philanthropic Organization lam chuanin i Manipur Zofate inlungrual tlang taka khami chungchangah pawh rorel kha an duh ber a, chumi avang chuan thutlukna pawh an la siam lo kha a ni ta a. Tunah rih chuan kan unaute vui hun tur pawh kha sawi theih a la ni ta chuang lo tihna a ni tiraw? Aw, a awm dan takah chuan maw? Keini pawh a meeting a tel kan ni chuang lo a maw? Nge thil awm dan pawn atanga kan lo hriat a nia, hriat loh pawh tam tak a awm thei a. An lo leh mahse tuthluk na an la lo. Kan hriat dan chu ni ta maw? Tunah i sawi ang deuh khan kim deuh a, tha deuh a rorel a. A chhan chu kan tih kan sawi tak kha a pawimawh em em a nia hei hi eh government in eh volunteer eh kan nihna chung kan nihna laia volunteer lo a min han tih hi tih kha a mawi pawh a mawi lo a chu bakah eh kan hriat sa a nia mi pathum kha silai mu tel lo a vuak hlum ang deuh khan ni ta a. Chuan an thih dan kha dik a dik lo hrim hrim ta a. Khami kha an tan enge central government central force te pawh han bei let theihna tur kha kan nei a ngai kan tan rual a ngai ta maw. Kan chu keme te kan tih chuan police eh CRP te ho chu entir nan Kem attack chu engtin nge an ni pathum te hi engtin nge in vuak hlum tih ang vel kha maw han chi kha thil awm turah khan a ngaih thei ta. Ang vel kha eng emaw tal chu kan sawi kan chhan let a ngai a ni government pawh. A dik chiah mai. Tuna hei sawi ang khan min puhna ah hi chuan i militant hel misual ang khan min puh hlawm tawp mai a, amaherawhchu. Khang tuna nunna chan te kha tawng mawi lo ni lo se, tuna su hnuaia awm member pawh tumah an tel lo va, village volunteer liau liau khan ni vek mai a. Meitei hovina an rawn kah fo cheu avanga khatiang anga mahni khua venghim tura volunteer a inpe te an ni a. Tin, tuna khatiang anga an va thawh chhuah leh chhan pawh kan hre vek a. Meitei hovin in an rawn hal a, Duh tawkin an rawn che a, Pi Zosangkimi rawng takin an rawn that bawk a. Thinrim Sosang in va che ve a, in kal lampang pawh Central Force chuan engtin mah an ti lo cheu a, mahni phalna ngeiin in kal a, in haw lam tikhan an lo kap leh thut si cheu a ni a. Khatih lai kara a CRPF an nih avanga an thiam chan nana keini dawta min puhna ngawi liam a lo vui liam mai kha chu thil tih chi a ni bik lo tlat a. Ih central lamah pawh luman te pawh ih eng emaw zat kha phut ve thei tur kan nih lai a, kan lo invui liam a, kan lo ngawi liam ringawt a nih kha chuan engmah phut let theih kan nei dawn si lo a. Chuvangin in rorel dana pawh a tha hle in ka hria a. Ih kha kha chu tuna kan unaute postmortem result chungchangah chuan hei hi kan hruaitute kan puina sawi ang khan Joint Philanthropic Organization ho kutah a awm tawh a, amaherawh chu engmah expert te kan neih rih loh avangin chutiang khatiang chu an thih dan a ni e, silai a kah, sawisak hlum tih ang chi te pawh engmah puan zar a la awm lo va, amaherawh chu anni pawhin nakinah remchangah mipui hriat a tul an tih ang te kha chuan la puang mai turah ngai ila. Ih, a tha anga tichuan enge ni tunah hian Khami kan unaute postmortem result in han hriat tak avang khan boruak dang deuh te a awm em? Central Force lampang atang te hianin tlem a han strict thar deuh te hi awm em? Boruak sosang thei chungchangah enge Central lampang te hian awka an nei em le? Tun dinhmunah chuan a postmortem result ber kha puan chhuah a ni lo a. An hlauthawng tih kha chu hriat theihna a awm ta maw? Aw. Hei zanin kan han thut ho na pawh chu anmahni department lampangin an rawn zawt nasa mai ta thianpa hi. Chan chu keimahni lamah thawk a ni ta. Aw. Department mi tho. Mahse infal lampang te, ziri lampang te, khawi khawi atangin nge ti hian phone a rawn kal vek mai a, a rawn zawt a, an hriat duh ber chu postmortem result kha inpuang chhuak em, engtin nge tih kha ni ta. Kha kha an hlauthawng dik takah chuan maw? Central lampang pawhin a then chu kan lungawi lo tih kha an hriat sa a nia. Result puan chhuah leh an lungawi lo na kha an rawn ti lang ang tih kha an hlauh ber pakhat chu ni turin ka ngai a kei pawh. Hriat pawh an duh a, hriat pawh an chak a, an rawn zawt sen ta maw? Anmahni hruaitu lam ten. Chu a report kha na pek loh a nih avang khan sawi theih kha kan nei chuang lo keini pawhin. Tunah kan sawi ang deuh khan anmahni pawh khan kan lo sawi sak mai ta maw. Tunah chuan ka ngaih pawimawh chu Central Force lampang CRP ti bik ta ila. CRP hian an thil tihsual kha an inpawm theih nan nawr hlek chu a ngai dawnin ka hmu a kei chu. Chu chu kan hruaitute hian engtin nge an rawn rel ang chu ka hre lo a. Aw hei hi chu fimkhur deuh a, tha deuh a en a thil tih chiin ka ngai a, chhan chu tun hma a hei kan khua rawn luh avanga inkahna thi te kha chu thubuai an nei lo a ni. Kan thubuai kan nei a. Mi leh sa nunna phala kan ram leh hnam hun valhna tura pen chhuak te hming chhe deuh a misual anga puan a vui mai kha khawih theih hi kha chuan chu inngaihtuah tur kha chu a awm teuh dawn a ni. Hei kan hruai lam te pawhin an rel tho in ka ring a, vawiin a lak dan atangin maw? A va tih zung zung eng nge a va kah nghal tur chu ni a ka tih na lampang chu ni chuang lo a. Mahse center pawhin min huphurh theihna tur thlengin tan lak ngai dawnin ka hria. A ni khawp mai. Laia chu ni e. I i sawi ang deuh khan a Central Force lampang pawh hian an hlau lo thei dawn lo tih kha chu chiang a. An chu khami postmortem result kha rawn chhuak ta se postmortem kha dik taka result an siam a nih chuan an thih dan zawng zawng tlang hriat a ni a. Central Force an nih miau avangin Central lam pawn an tan lo thei bik lo va. Mahni tan zawngin tikhan thil a kal ta a. Tunah pawh i sawi ang khan thubuai te hial kan unau ten in neih phah ta daih mai a. Meitei lamah thubuai nei an awm kan hre ngai lo va. Chutih lai kara keini lam thubuai min han siam sak a te. Tin, a Central Force lampang pawhin militant tia min chhuah a, Keimahni thiam loh min chantir theihna tur ang zawng zela hma an la a, an indah fihlim daih mai a hi a fuh lo khawp mai a, ti thei ang chiah khan hei hi chu CRP pawh hian an ti dik lo a ni tih hi an inpawm ve a, dan ang lovin silai an hmet puak a ni tih te pawh kha ih an inpawm ve theihna tura ralthuam lehna va kah bur bur lam pawh ni kher lo khan a lak kha chu kan hotute pawn an la rawn rel turah ngai ila. Central Force lampang pawh khan an hlauthawng lo thei dawn lo va, a chhan chu kan unaute ruang chu kha ti lamah ih martar te thlan mual lamah vui liam turin nge an tih anga khatiang anga te pawh kha an la rawn rel tha leh pawh a ni thei a. Tuna thil thlenna hi Jiribam lam daih a ni ta a. Jiribam lam pawh an thin a la rim em em a, an thinrim a reh lo a, tin nangni lam pawh in thinrim a reh chuang lo va. Tiang a nih lai karah chuan a Central Force tan chuanin engtik lai pawha buaina chhuak thei reng a ni tih kha an rilru a awm tawh dawn a, an fimkhur viau ang a. Nangmahni lam tan mai piah lamah a Jiribam lampang te pawh hi an rawn strict thar leh viau ang a tih te kha rilruah khan a rawn awm mai mai a. Angin nge thil a kal zel ang tih phei chu hriat a ni lo va. Tichuan, enge ni tunah hian a meitei lampangah hian thu leh hla thar te hi an rawn nei ve leh tawh em le? Umm, thu leh hla thar ti ila tunah hian an buaina ber chu Leimawk khawng Army camp atanga an mi bo kha. Aw. Vawiin tar sarih Vel dar ruk leh dar sarih inkar vel kha niin ka hria. Vel thleng pawh khan aah nu ho an mera pai bi ho khan an va kal khawm a. Vai tawngin thu an va sawi a. Kan mi kha nungdamin min pe let rawh u tih kha an va an va ti leh a maw? Tichuan hmun thenkhatah chuan eh media thenkhatah chuan Eh, nu Mera Pai Bi ho nu pakhat khan heti hian a sawi leh a, Kan mi kha, kan mi leh sa kha dam takin rawn chhuah ro, rawn zawng chhuak ro a nih loh chuan a nuai, a nuai telin nu ho kan rawn thawk dawn, mi engzah nge, sang engzah nge min rawn kah hlum dawn, kan rawn ti che vek dawn cheu tih ang te pawh khan an han vo ta a maw? Army lampang kha. Chu chu anmahni chhung lama panga an buaina ber pakhat chu ni ta a, tichuan buaihlim laia election MP election hma a la vak tan la deuh tu Maheshwar an tih pawh kha a rawn chhuak leh ta tunah hian vawiin pawh kha eh minister central minister pahnih a va hmuhin ka hria loh chuan Ziribul chungchang bawk tho a ni ta khami mi paruk chungchang kha. Kha kha a va kalpui chu ni ber ta. Tichuan a dang hi chu tlem school school khar tih te vel kha ni mai a. Dang em em in buaina dang thar lam chuan nei lo in ka hria infal pawh tun dinhmun hian maw. I internet kha December ni khat thleng an han phei leh ta internet function kha. December ni khat thleng chu internet kha duh angin in hmang leh thei dawn lo tihna a ni ta a. Chuan a meitei lam hian contractor pa thihna chungchangah khan nangmahni lampang kha chu in ni lo tih kha chu an chiang ve reng tawh turah ka lo ngai a. Tunah an puhmawh ber chu Central Force in ni ta ber mai ni maw? Aw. A lehlamah chuan keimahni chu min mawhpuh tho na kan kiam chunga bo a nia. Nangmahni na maw in phur deuh tur a ni tih kha nia an buaina ber kha. An ni duh hi chu thil dang daih a nia, tunlai chu Meitei thil duh hi center nen inbuai se tih hi an thil tum ber a nia kei ni. Jonah tlak ho maw? Anmahni leh inbuai ai mahin center nen hian inbuai se la, center hian a duh tawkin han sawp se tih vel kha ni an duh hi. Tun Jiribam ah kan thil tawn ang deuh khan maw? Center kut atang hian tu mi eng emaw zat i man leh tih hlum hi ni se tih hi an thil tum ber chu a ni lehlamah chuan. Mipa leh mipa ve ve inngam chu in hmasawn mai tur ang kha chu keini rilru put dan chu ni ta a, mah anni hi chu chutiang chu ni tawh lo. Khawi atang tu tu in nge min tanpui thei ang tih hi an zawn ber a ni ta a ni hi. An buai deuh hlek ta. Tanpui tur zawng hian ti hian. An khawsa ve mai mai a ka ngai mai ni tunlai chu maw Meitei ho hriat dan hi chu. Nimin lamah te pawh khan Meitei pali kha an man a, tin tuna an mi leh sa bo chungchangah te pawh nimin lamah tho khan kha kan sawi tawh ang khan a Meitei leh Army lampang te pawh khan in nawr leh viau mai a, rubber bullet te hial an kap a, Imphal lam buaina hi a reh hlei thei lo a. An mipuite pawh hi nihna takah chuan an sorkar hruaitute lakah hian an beidawng viau ni hian ka hria a. Tunah hian hmannia kan sawi ang khan bang turin an han nawr viau thin a, bang se Manipur chu President rule bak kha hma bakin nei si lo va. Chuti thut thut a in inthlang that theih loh chuan tin inthlang tha leh ta pawh ni ula, bjp lam hi tlin hi rinawm tawh si lo a. Chu Meitei lam hian an hmu thiam ve tho si a, an hruaitute lam an hruaitute lamin a Meitei mipui duh dan ang an ti hlawhtling thei si lo. Chutih lai karah mi bo an awm ve zeuh zeuh reng bawk nen Meitei pawh hi an buaina hi a ril tual tual hi ni mai a, eng angin nge Central hian anmahni chhung lamah hian hna thawnga thil a ti ang tih pawh hriat theih a ni ta lo va. Tichuan, enge ni nangmahni lampanga inkahna ang chi zawng a rawn thawk chhuak tur ang hi chuan thu thar em em hi awm lem lo a, inkah hi chu a harsa viau tawh dawn tih kha a ni deuh mai tiraw? Umm, tun dinhmun ah hian chu chu ni kan dinhmun hi maw? Aw. Aw, kan kan hmuh dan ah hi chuan tun dinhmun ah hi chuan a har deuh tih tur a ni hi. A keimahni lampangin kan tih ngawt a nih mai loh chuan ai chuan dinhmunah hian. Aw a nih chu. Mahse an thinrim ve tho an ni pawh. Rim ti la han tawrh tuar an inti em em a Zirivam leh tunah Ziri Leimahungah te. Hetiang tam zawk hi aw keini chu kan vanduai avangin hei mi pasawm te dik lo takin mawhpuh kan ni a, an zan a, a meitei thil tih in an ngai lo a dik takah chuan an mahni thil tih ni se chu lawm ang tur kha ni ta a mahse center an kah hlum ang deuh khan an dah a, a chhung chuan eng nge a nih ang chu ka hre lo a maw. Mahse chutianga an rilru put kha tuar an inti em em a ni dik takah. E karah mi bo te tikhan an an awm chho a. Hei enge chhan let chu min tum nasa tia a rawn chhuak thut chhunah chuan maw hun hun remchangah A mawi lo, a tha lo, min ti suh u, hna kan thawk dawn tih kha UNLF MP a te pawh khan warning an rawn pe a maw? Eng eng hna nge an thawh dawn chu kan hre chuang lo a. Chuan warning ang chu a awm ve zeuh zeuh tho media atangin maw? A nih chu. Hei Kan MP Pu Kevena chu Kuki in pi lamin lawm thusawina te a rawn pe a, Manipur kan unaute tana theihtawp a chhuahna kawngah lawm thusawina. An hlan a, chumi chungchangah chuan kan MP Pu Vena pawhin kan thisen zawmpui kan unaute tawrhna thinlunga vei em em chunga theihtawp chu a ke ka pen ve na te. India ram rorelna insang berah pawh kan ram leh hnam kan unaute tan ka lo din ve thinna te hi ropui bik tak ni lo mah se hetia kan unauten min hriatpui a lawmthu sawina hial min han thawn hi Kukiin Pi Manipur KIM chungah lawmthu ka sawi a. Hmalam pan tura chakna min petu lo ni mawlh rawh se. Zofate tan kan ram kan hnam leh sakhaw him nan Mizoram tan ka theih tawp ka chhuah ang tiin hemi chungchangah hian ani pawhin tan lak zel a tum thu te a rawn sawi a. Mi atanga ka rilru a rawn awm ta chu tunah hian a nihna takah chuan hei Myanmar lamah pawh Zofate an buai em em a, ni thlengin an buai la reh thei lo. A tir lamah khan Zofate pawhin hmun hrang hrang atangin Myanmar lampang hi kan rilruah a lian a, tanpuina te pawh theih ang angin kan pe hlawm a. Amaherawhchu hun an kal rei deuh hlek a, anmahni leh anmahni an inkah thawm te kan han hre chho va, inlungrual thei tlat si lo khatiang ang an nih avang khan mipui rilruah an thi titih ta reng mai a. Tunah chuan Mizo zingah hian Myanmar lam thu thar puang peih pawh hi kan awm meuh tawh lo va ni. Tiang vel chu kan dinhmun a ni a. Chulaiah chuan kan unau Manipur lampang te pawn kan lo hriat a kan duh chu. Manipur lampang pawh hi kan buaina hi a reh mai dawn lo tih a chiang a. Tuna thil kal dan han en hian Central hi chuanin barh luia kan sawi fo tawh angin remna min rawn siam sak a. A tu lam mah mah che thei lova min siam a tichuan ih Inbeih thei lova min siam a, ralthuam te min man sak a, ih tha ena min rawn en deuh tawp hi an tum ni hian a lang ta ber mai a. Amaherawh chu chutiang ringawt chu buaina chin felna tur a nih miau loh avangin nangnin rorelna hran in neih si loh chuan in buaina hian eng chen nge a awh dawn kha hriat theih a ni lova. Chutih lai karah chuan inlungrual taka ke kan pen theih loh a nih chuan Mizoram chhung mai ni lo Zofa hmun hrang hranga awmte rilruah hian kan thi tial tial dawn tih hi chiang a. Tun hun hi inlungrual taka ke kan pen hun a ni tawh a. Keini keini ti lovin anni, Mizo taka anni ni se anni in ti se, anni thu ang hi pawm ang u ti zawka i mahni lam indah tha a ke kan pen thiam a pawimawh hle mai a. Chutiang a nih loh chuan i Zofate thinlungah pawh hian kan tla na lo tual tual dawn. Tunah pawh hian Manipur news te hi Zoram chhung YouTuber zingah chuan eng emaw incident lian deuh inkahna kan han tih ang chi te a awm a nih lem loh chuan regular taka news puang hi keimahni bak hi kan awm tawh lo a ni. Tiang chu kan dinhmun a ni a, thu thar ber puang chhuak tu mumal an awm loh chuan Manipur chanchin leh in tawrhna te emaw in harsatna te hi hetiang anga aupuitu kan awm loh chuan mipui rilruah hian a thi ve leh mai dawn Myanmar ang tho hian. Mi a nih avang chuan tun thil thleng kan unau martar mi sawmte bakah Pi Zosangkimi te thisen hian min au harh se, lungrualna tha min neih tir se, lungrual takin ke pen phah ila. An unaute dikna chanvo pawh hi hai chhuah ngei ni se chumi kawngah chuan keini keini kan langsar lo ang tih lam ni lo khan e ih kan zavai a that tlanna tur hi i ngaihtuah tlang zawk ang u tia ke kan pen kha pawimawh hle in ka hria a chu chu keimah bikah kan thu tawp nan kan sawi duh a tichuan enge han sawi belh duh te i nei em? Han sawi belh duh ti la hei Burma chungchang i rawn sawi chiah a. Vawiin khan kan pastor pahnih kawng kal hriat loh avangin an kal sual palh ta. Kawlram Panda an tihna hmunah an va lut hlauh mai a. Chu chu pastor ve ve an ni ta a. Pastor Thangkhawlun leh Pastor Lunlal Tothang ve ve an ni a maw? An ni hi kawl sipai ho hian an lo man a. Mahse HTC Hills Tribal Committee More te chuan More awm te chuan AR leh DC an hriat tir nghal a. Tichuan AR leh DC khan government level in inbiakna an nei dawn niin a lang a. Hei hi an rawn dilna chu hlauthawng chuang loin mahse tawngtaina an hria ila an rawn ti a maw? Kan pastor pahnih kal kawng kal sual ti nge? Kawng bo. Kawng bo. Kawng bo. An bo avanga Junta sipai awmna lamah an va lut ta palh ta maw? Hei hi Kawlram dinhmun vawiinah ka rawn ka rawn hriat ka rawn sawi bial a ni chu. Tawngtaina in hria ila maw? Ni e, tawngtai pui ngai hi kan tam a, Myanmar lam a lo buai bawk nen a, Manipur ah pawh Kawng bo avanga Meitei khua lo lut chawt chawt te pawh kha awm ve theih reng a ni a, khatiang ah khan fimkhur pawh a ngai a, kan pastor pahnih te pawh tawngtaina lamah kan hriat a, himdam taka an chhuah leh theih nan kan tawngtai pui a pawimawh a, tichuan kan thu thar khaikhawmna atan chuan tuna thil awm danah chuan kan unaute buaipuitu ber leh hmalatu ber chu Joint Philanthropic Organization an ni a, amaherawhchu an ni hian thu tawp han siam ngawt kha tha an tih bik loh avangin a ko kim zawkin hnam hrang hrang aiawh inpui te tin ITLF te nen inrawn khawmin hma an la dawn a ni a, tin kan unaute dikna chanvo hi hai chhuah ngei pawh an tum a, CRPF te pawh hi An dik lo va, an thil tik loh, an thil tih dik loh hi an inpawm ve ngei theih nan hma la a, kan unau te chu Central leh Manipur sawrkar chuan i hel a dan lova ralthuam nena rawn che an nih avanga CRPF camp rawn beitu kahhlum an ni tih kha an record dan leh an thuchhuah dan a ni a, amaherawh chu kha kha dawt muhlum a ni si a, chuvangin i Thil dik tak hai chhuah a ni a, an nihna dik tak an hriat a, chutiang anga sorkar pawhin a pawm a, an case neih te tih tawp a ni a, chutiang ang a nih loh chuan an lungawi dawn lo va. He kan unau mi sawm te hi an postmortem result te pawh mithiam zawk ten an en dik ve leh ang a, tichuan tuna postmortem result rawn lut leh an taksa a hliam tuar te, an nat dan te engvanga thi nge tih a te kha a inmil lo a nih phei chuan. Kan unaute hian en liam a ngawih liam mai mai an tum dawn lo va, kan unaute thih dan dik tak hailana tin hel misual an nih loh zia te tarlan kha an tum ruh em em mai bawk si a. Chuvangin kan unau martar sawmte vang hian buaina lian zawk pawh chhuak leh thut thei a ni a, chu chu Central Force lam pawn an hlau a, mipuiah inpuang chhuak em tiin kan unaute pawn rawn zawt reng a, amaherawh chu puan chhuah la ni lo kan tih kha nakinah heng hi hotuten an han rel ang a. Mipui hriata puan chhuah chi a ni e an tih hunah chuan kan lo hre ve mai turah pawh ngai langin a tha ang e. Engpawh ni se, engkim chunga roreltu chu Pathian a ni a, Pathian hnenah tawngtaina lamah te hre reng ilangin kan unaute dikna chanvo pawh hai chhuah ngei a ni a, thil dik taka a kal a, hel an nih loh zia te, heng kan unaute thihna avanga thubuai an ziah luh te pawh tih tawp a ni a, an luman te pawh An hmuh ve ngei theihna turin rorelna dik hlen chhuah a awm a, kan unau ten an chanvo an chan let ngei theih nan tawngtaina lamah lo hre reng tai langin a tha awm e. Tun tum atan chuan kan duh tawk ang a, Meitei lam pawh an buai em em a, an buaina hi eng angin nge kal zel ang sawi theih a ni lova. Internet shutdown a nih avang hian news hriat a harsa a, chutiang a nih avang chuan kan la hre kim thei lo mai mai a ni a, tunah pawh December ni khat thleng internet hi an la khar leh rih dawn a, heng ang te hi nakinah internet an hman theih hunah chuan thu thar hrang hrang tun internet hman theih loh chhunga mite pawh hi kan la hre zel thei turah ngai tai langin a tha ang e.